Welcome to PC Shah's channel. Tawnhriat lor khom bung somriat pariat na collected by MJ Darngon. Ole thuma han nei lokila hei rei tak nuwa tawnhriat lor khom kan han chiar le don ani a heng tawnhriat kan chiar tur te hi ngai thatu te na thanem ngai takai non tho khom kha ni a tawnhriat ngaihnawm tak tak kan chua le zel theina turin tawnhriat mak le dangdai nei kha chuan minon thon le zelula aron thon theina number chu pin comment a hian kan tar lange kan thil ton mak by sweetheart PC Shah's channel hi ka ngai thlak na rei ve to a mi te tawnhriat tam tak ka ngai thlak hian keima tawnhriat ngei hi soi ve min ti chak riawa ka thiamang tokin karon soi ve don ani heta tawnhriat hi kapi lo chu midang tu ma kala hril ngai lova hril chia karuat bok hek lo ma se a thlenna te rei ve to boka poi tureng ma om lo tura ngai mai la thang rem chan jok na wang ka thian nu minge ro hi chu ka jep mai ngai don ani Class 11 kan zirlai kha ni a keile ka thian nu hi kan ziai nang lo hle ti lo chuang kan in kom ngai ve mem thunga ke hi mirul ru ha ma test le assignment vel nei chuan phili nga le mem chi le stress ma tak ka ni lain ka thian nu ero hi chu test ma pola picnic ham chi ni ve a he thil thlen lai vel hi kum lai hol test le assignment project tiang reng po tlem lai tak keima po ka in lak thoven ve lai takani tu khat chu ka thian nu classroom a lo lu chuan ka mitala riau maya trumdang ain dak sar kala chianga a chau mele mem bok a biang te chu thladok ni hian ka ria a nidanga chuan ka lo chi ngai lem lova ma se khami tu kher kha chu dam lo chaw ngoi ngoya ne ma wang ka lo chi lo thei lo ani kan thutna lo thlen ve le chuan a bag chu do ka na ngat topa a bag chu khamina mu ngal ringot ani chu babe standing mi ngei mut ngal ngota ti in fiam paing kan soi nok noka babe ti hiang ganin ko duat mai thina ni ani la chuan chaw ti hriat em hian ni jana voi khatma ka ching hlei nem a ti liam maya ke drama en le to ni mo ka ti le chuan do ka na tanga ron hoi chovin en lo amu ta po kom lo tin min chang muka a chaw hle ni ring ke pon ka ti boi du to big lova chumini chuan kan in betle me ma in be manglo le in ko manglo vin ni kan mangralani atuk le a chuan ka thian nu bok chu class a zoi ma lo lu chu ka mulle a ka ho jek lo chuan ka soi sha pang tiril lu devin amut theilo chan do pin ready devin a local chu ka lo mel kar mai ati dan ngai te na bek do ka na ngata ma se mut ma chi chuan a kuta vuanin a ming pum ngai chuan ka kova chu tianga zoi le mut mu tu thalo ti hriat taka om chan chu ka zot nga la ani chuan mut chuak ti hriat tak meng phel phang chung hian min mel trok ka baby mo zep mi lo chuan kar masa le tungkar bel khomin dar kar somni po ka mut karing lo a han ti masa te a chan ka zo le chuan ti hian min chang ta ni chu kar masa le zaneng tikvele monia khan kamai mi zial nge mangchiang e takram ka shelo mi pa pakhat a mai pona in tuam vek ma se ruang am lang theisi ka mu a la deu ka mu chuan a sang lutuk ma se min lo pan hnai tel tela kabul hnaya ron din chuan kan in chen tok viu loi si chu ta min rong ko a tira chuan in ngai zong in kwa sui deuh ang hian ka fila ma se kuang het tula kan taksa hi in si vek ani mai ka thok theilo thleng min kwa ka tong thei bok si lo ka che thei bok si lo ka hlau thei lu tu ringot ma se eng tin mo ka tal chuak thei sha ma ka mai mi zial fo wangin tira chuan eng waka ka ngai lova ma se chu tiang chia chuan zan tin ka muta ziani a mel kha chiang takin hu theilo maila ama khan min rap la tani chu min pombe chang te hian rim che thei ma thi sen rim te nam thang huam zel ka mut thila piang ka mu tak fo wang chuan mut po ka mu hil ngam to lova ka chau top kho ka lo mut thil zeu pon ka ruma ka mule zel ani class ala ka mu thei bok si lo ka lam le ho lamba sa ba ka mu ngai lo kanina son ka mu hil ngam lo burani tin chau mel tak le zoi ngoya om chan chu min hrilta a thu soi chu dikpo dik ngei karing amit meng en reng po in mut mu to thalo hle ti hriat thei em ani
keiram huai le tiang lampang tlema paranormal rimnam shrim ngaina ta chuan kalo ngai thlauluk khop maya ma se karil ru te te chuan ami soi chu slender mena ang om ti ba ka ngai tu em lo ka thian nu chu om dan vela chuan a serious ema wangin mula ti charte bula luna kalo tiang ka ti a class amut chu ka dil sakta ni chu minit lai ka ho chu ka ru vel hi kham khop maya in thlen wat watamut mul mai chu ka hak hlel to a in ka thlenga chote kan Eiffel nuwa thleng te ka silzo rual chuan kamudon ka chau ti le ruma lu ka ruala chople chil tak meu hian ka mut chu ron chuak em bok khuma ka mut fel rual chuan ka mu hil chu ni zui ngal maya ma se hemi zan hian voi khatna tan ka mai mizial ve ta ni chu kamu manga chuan ka ruma kamu a ka rum kila hian mi pa pakhat sanal ve tak le lian moi tok em mai hi lo dinga su dumnal em ma habok a mai chu puan war hian a in tuama ma se a mai ruang am chu ka mu thei vek thunga a hnar ngula sanga a mit khura thuk le bok ka mit chuan puan war in a mai tuam ti chu ka mu theia ma se karil ru ka ti don nge ka hriat na kha chuan a mel tha em ti ka hre thei ani chu ta min ko tumin a ban lo phara kei po chuan ka bial pa ma na ta to ka hriat ka ko fo thin ang mai hian lo na eng ma nei loving ko tur chuan ka ban ka va phar chuak ve maya a maya tu me ti lo chuan ka hriat na kha chuan nui deuh chung hian min lo pan hnaya min lo kwa ni chu ngai em hian ka lo kwa let ve a ma se le min kuang het tial ka mu tira fit ruk le in chis ni vel ni si kha kan hanin kwa ta chu kan in chen ti mai te ang kan taksa kha in si vek mai ani a om le ka oma in si a ke le ka ke a mui le ka mui a hnar le ka hnar a mit le ka mit kan taksa in si lo lai kha om lo ani top mai ka tho chama ka mit tui tla te kha a mit tui nge ka mit tui ti po hriat har sa khoping kan in si chianga chuta ka tho cham ka lu te ron hai tan tia ka thian nu thil soi kha ka hre chuak ta zok mai lo na hian minon man nga la tal chuak ka tum ka thei bok si lo mai mizial chuan ke ti che turan ti te ka kha hre ve a ma se ka ke kha del bet miu hek che tur ko om lo ani chu tiang chuan shom taking ka oma ka thi don ani ka ti lain ka nau hian ka ruma ron hong ta hlau maya ui tlai don ti le minong kai tho ruala ka har chuak thei ta chawani khum ka tho san meu chuan jingdar sari lo pel hek to a ka mit tui tla pura mu chon min la chai zui le tanga la man mo lu tukin ka thova ka in siama ka thil ton ka thianu hril tumin man mo tokin school ka kal nga la ma se chu mi tuk chuang ka thianu chu class a ron tlaya a thona la rei lo ti hriat deuh hian sampor phung le mitla bui chu kin first period zo don che pa ron lut chawani kabula ron thu chia ti chuan bei ente ni zan chu ka mumang eng maron lang lova ka mutuira mai tho ka hailom aron ti ni chu a hlim lu tu kha ka in thla sunga hril lo bok chuan school bana kanin hosan vele mai boka keipo kamang phan aniang tin ka in hnema engma boina nei lo chuan zana chuan kamu vele mai boka ma se chu mi zana po chuan a ma zana ka mi mu pa bok chu mu le in angai te bok imnong ko le ta ni chu van nei thak devin min kuang he main ka ke ka han thing wa ka thang har ta hlau maya jingdar li chaulari ma se kamu hil ngam to lo chumi tu ka po chuan ka thianu hril loving ka ngoi bo pui le a zan thumna po ngai te bokin a mel lang lo ma se mel thani sia ka hriat tlat thil chu minong ko le ta a tira mel thang kha chuan lang to lo kamu hil tui lai chu min del bet tu omang hian ka hria ka han men chuan angai te bokin mai tuam pa chuan min lo del bet reng maya a tira ka lo ku ave khan phalna permission ka peang hi ni deuh bering ka hria ka tho cham lu tuk chu thi tura ka inda mia to ma se thi tha tak mewin ka han tang le chu tia tha to patang ta chu ka tal chuak aniang chu zinga dam takin ka har le hlol mai ka hlau lu tuk in sum theilo chu trap chung ka tho chuak ka pi jing tho ma chuan mang ang lu tukin a chan te min zo ta in hi thlop chungin a chan ka han hrila chu tiang te chu va thalo ve ram hoi ten ti boi chen tumani chu khonge ka han tong trai sakang che ti le ka luwa kut ngatin min tong trai saka min tong trai sakta chu ka thla te po mon ve pha ta deu chu mi zan ka mule tur chu ka hu phur ngang mai ma se ka pi bok chuan min tong trai sak le chu mi zan atang chuan tun thlengin chu thil mak tak chu ka mule ta lo ni e ka thil ton hi hlawom tak tia soi tur ani chia lo nangin
amak ka ti ve makaron ser ve ni trong tai thil ti theina ka hmu chian pha ka ti bok ril rukap tu berzo ke ro khapa keile ka thian nu mu manga loin lar kha aram huai nge mai mizial satlia mai ti zo khi ni ram huai nge zan wak bai ming hlus kumsang ni som pakwa July thla ka ton kha nia ani taksha chiang to lo maila ka thil ton kha chu kala sha chiang khop mai Mizoram marlam thingtlang khop pakhata kan ni kan khua hi inza songa borvel chau ni in ami cheng te po kanin ngai nain kanin potlang me mani he thil hi kanu u ka pu te ina karia tuma ka ton ni soi chongal mop mayang kapute ina karia zan hian an fanu kei ai chon kum khatina naw deu chumi nen chon kan mudu na kan mutna hi tuk verbul ni in kan mutna khumbul loka hian ka jen ka pu fa pa pakhat chu mu ve kan lulama chuan ka pi le ka pu ten mu ve thung chutia kan han muta chu thingtlang ti taka thlaeng po eng bi ke moti mai tur hian eng me ma hemi zan hian karen kan nei lo kher bok nen thlaeng chu langsar lo thei lo ni tuk verbulamu kan ni wangin thlaeng jung chu ronin kap lut uta chu chon pindan po ti eng de urwai mai karen ta om lo wangin ti tur me mom hek lo phone battery ka nei tlema wanga khoi rei ngam lova kamu hil ma khop mai daring za chiange ka shelo zan rei chu ni to kutmul sho shup mai hian ka o matanga ka korzen lutin ti har zok maya ka har la hian ka bra khoi to nge har chiang ke kok tak kani chuta kamit ka han men chuan le kan munna khummong lama hian mi pa palian tak ke korte chau ha hi lo ding run maya min lo mel kur mai ni chu tukver lam ma sirzo kamu ka ni a mel chiang takin mu thei lo mai la tukvera tanga thlaeng lo lu ta chuan ama chu palian tak ani ti ka hre thei kha tianga palian kha kapute chung kwan om lo shim ani ka hlo ema wang chuan ka jen chu koing ka tap ta wak ringota ka kor om jen tu palian chu engtin nge om zui ti le khoilama nge in sa seng ti po ka hre to lo ka tap thoma chuan ka pu te pon non thowa chu tianga ka ta wak chan te chu min zo ta ka pu o ka hriat ta ka chuan ka mit ka ming le ngam chawa ma se palian chu mu tur lo om to lo ani ka pu bula chuan thilom zia ka soi zunga ka jen mi patho a thil ti ani te chu kan han ring don na ma se he tianga thom kan nei lai po hian har ve lova amun har ku boxi ba ka soi to ang khan kha tianga palian kha kapute chung kwan om lo shim mangchia mai ni lo ti la ka chiang na saro pui mai si ka hlau ma wang chon ka mu hil ngam lok to lova kapute te nu pa chon ka mun na khuma chon min thut chila ka pin trong tai na te min nei sak nu chon ka thla po muang ve de huaya kapute te nu pa in nom pui reng boka thlamwang takin ka mu hil vele ta ni he ka thil ton hi then khat chuan hoin ti viau mai theya ma se tun thleng hian tun loka thleng ang mai khan kala feel thei kapute kanu le pa te pon ni mitwai niang an ti lo le i tak sa chak lo mu sual niang te min ti sak mai thina ma se ka mitwai mo tak sa chak lo wanga thil mu sual ni lo ti chu keima hian ka chiang me ma a chan po tun loka thleng ang mai hian kala feel thei wanga ni kha paliana kha zanwak nge niang tharau hur komen lama in ngai danin lo soi ve don nia ka thil ton makte sang te achang te ama sain he tiang lam thil ka voi khat zia na ni bultan dan tur po ka thiam lem lo viau mai ka thil ton hi akum in do ta ka ton ni nge karon soi tur ber hi faten la dam ve wangin aming lam toing karon da chuak mai don ani pamoy thlain min zuyem ni soitan hal mop mayang he thil hi kumsang ni som pariat July thalai hol vela ka ton kha ni kan khuwa hi thingtlang khuwa ni in zan ni som thum vel kan ni khomong ping le kil khor ti taka kan ei zon na ber chu lo nei hi ni maya he mi kum hian chang el zol ram the ni chang el zol hi kan kho thenom teram ni in an khuwa tanga hlat ema wanga lo ta nan nei phak lo ramani hemi kum hian keini chung chuan keima ni ram nget chu kapute chung nen kan wa ta keini chung kwa hi member paruk ni in unaw mi pa pathum le mei chia pakhat kan ni
kei hi upa ber dot tu ni in kan te ber hi hmeichhia ni thung kan lo tur kan wat zowa lo halte zo le meu chuan bu te tu in kan ni tin na chu lo lama rian ni maya kan khuwa tang hian kan lo hi kilometer ruke mo kilometer sari vela ni karing ti chuan lo thlo lo huna ke le kanu le pa kan riaka ka pate le kani ten riak ve bok July thlabor vela ni a kan la trul hle a ke ni hi lo binga nei kan ni a lo hi mun nia nein tuivol kama le se si kama te kan ne ani kan lo tanga hlavak lawa hian kan khomi then khat ten ram ol lawan nei ve boka chungji nga chuan chanchin kan soi tur pamoya po hi tel ve ni pamoya hian kan lo tanga hlavak lawa lo nei ve na riak ve tlau thina ani hi pamal ni in fa po mi che sang pani laka nei ve a fani na te nen hian anin nei lo ve ve ama hi pahang ve tak ni na tong tam lem lo viawa mani chau khosani wang hian a khosaka ol samina holam ma thian po kom tam lem lo zu du ma zu in tura nei chuna tlei tok mayani tum khataram riak chu apum na ta wangin khuan lo zon ho a lo bing nei kan ni ka ti to kha khuan zon ho ti po hi kan she ve reng lova lo pani kan ne wangin chomhalama tuivol kama kan bunga chonhulama ero se si kam lama kan bung le thin cho chun te kan fak zo chuan bung turin kan lo pakhat jok se si kam lama kan pheile ta a kan lo thlen ma hian ngo cha lutuk lo trin chan ve mun vel zet chupal tlang ngai thin ani sawave ka du wang ka chung te ai ma ka lo wakala ngo chung ka lu chia tia chuan boruak hi ron vot sur maya ka mul thi ding ta sung mai le amak ka ti na ngai na ka shelo tak zeta ka vunteron bol chiamin ka tirila khurti ti ta hial mai ka nunglam le ka malam ka sir ton te chu ka han hoi kol ruaya thil dang lam eng ma mu phei chu ka nei shan lo ma se malam panzel chu ka phur lo kher maya a chan po ka malama chuan lo om eng mu tak hian min lo mu ka hriat na ka nei tlatani ma se chun kho en lai ani a lo tur thil pakhat ma ka mu pha ka om bok si lo thlam lama han let le ngot mai chu omang lo deuh ka ti wangin malam pan chuan ka kal lui ta zela chuta pen tampo kala pen man lo ka nung lama chuan pen thom le khu ri bor thom ka heta phut mai rang takhian ka hoilet ngal thuaya ma se tu ma reng ka mu chuang lo ka te khin thiam dan ber chuan hritlang khu nok khu ri hi ang berang thom chu re hian re tlok maya ngo chung ti taka sawa le thelei te in tam thin hle a chuna po an ram thom hriat tur om no reng thina ma se hemini je thi chuan an thom hriat tur om lova are hian re wang mai ani chung thil te chuan ka makti na le hlauna bel cha ka ti lo thei lo eng po to kila rang takatlan chemai thei turin ka in pe at to mai ti chuan makti tak le hlau deuh chung chuan ka kal le ta a ma ka thom hriat ang bok chu ka shele ta ka hoilet la in mu ka nei chuang si lo tin thom dang hriat ka nei tel ta boka fai fu ka hla sarat rat thom nge ni chu tiang reng chuan tumli zet chu chumingo cha lo te a chuan min zuya kan lo ka thleng trep tia thom chu re vele tamai boka ngo chung ka kal chung zong khan thlifim vot tak hi tho heu reng maya chu chuan boru ka tirap thlak zual hle heti lai hi chonhudar ni bor vela ni ti ka han soilang tel sha mange ti chuan kan lo ka thlena tanga minute som nu vela ka pa in minon phone na pamoy boral thu chu minon shilta ka pa te ho chu tuiwal ka ma kan thla man la om vekani lauril ru tak chung chuan ka thom hriat na ngowa bok chuan ka let le ta ngo chung ka thlen chuan ka hlau zual hle ma se van nei thlak takin thom dang lam eng ma ka shele talem lo pamoy boral ni hian a lo ri te point thil mun lo nei ve a ri te chuan a boral hun chonhudar ni bor vela pamoy chu a lo shul vau chunga lu turan mu ni ome ngo chung ka lulai ke pen thom ka hriat te le fai fuk thom ka hriat te khu thom ka hriat te kha pamoy thla ni ngei tura ka ngai nget ve ta mia mai ani zanlaya ka ming pumin nin aw kumalo thara mitin in sum tok nan tin mei holan ro chu mai keini chung po kan bang bik lo mei hol ro in ka panen kan riak ve tlau mai mei hol kan ro na hi kan khoram upamual ti ani
hemi kum hian mei hol kan nga hlum hle mi nei ang kan du ve tho wangin mani to ka thok rim ma ha po ka ha thin khop mai kan chung ko din hun tle ma zong han tar lang ve reng ila kanaute pani hian le khan la zira ka u ero vai reng te a om thunga kanu hri se lo wangin ram na thok ngai mang lova kan kho government middle school a no pang cho chumi na kal tuk tin ve thina na thok tu om chun chu keile ka pa kan ni rot mai ka pa hi kum upalu tuk chulani lo ma se kong na ben von nei ani wangin mei hol kan ro tumpo hian keima vekin khur chu ka lai ani kan lo hi trin ni le chan ve mun ni in thingchang hun ti taka mei hola tan phei chuan du thu sama ni ringota February thatop lamani a kapa nen kan lo lua mei hol khur lain mei hol kan ro a kar tira riak lutin kar top zir top nia phur chuak man tura in ruam man kan ni nge ama ero chu kan mei hol khula zo lo wangin in rin ni lama kan ho mai angai mel ta mei hol khur khat chi awilangai to wangin kapa chu khuwa ho turin ka ti a mania ka ria ve fo to wangin kapa poin ngai tu lutuk san lova ngai ngam takin tuk thonei khama min ho san ta a kapa ho nu chon mei hol vilbak ti turom hek lo ka ha dam ang reng hle lo lua chovin leite chu ka lai vung wak ringota chu ka lei lai chu mei hol vurna ta na karwa manani tlai lo ni a kho sak terelin choka ei fel thuaya khuwa po thim chu ni zui mai choi kham mei zel te ka juk zo nu chon lo lulama ka chowa mei hol chu chim lo ka han en le ta a chim chia lo ma se ka lei lai chon ka vur bel ta thowa chu tiang chuan dar kar chen vadan vela ke en ziani mei hol vil that lo chu kan thing da kan zo nuwa chim du wang le akang wa patam du ti ka hriata wang ka vil uluk ve khop mai chu tia ka han ena piang chuan lei ka vur bel reng bok nen dar so marik chuan ka mutsan ta daya ka than har hun han en le mai ka tumani ka chaw deuh bok nen ka mu hil thuaya ka zun chuakin min ti har le in sana ka han en chuan zan lai dar som pani le chan ve chia ni zung turin ka thowa ka zun zo chuan si det la in mei hol khur en tur chuan lo lulama ka chhole ta a mei hol chu lo chim pop lek mai leite vur bel lein ka ngai chang ta wanga sana ka han en le meu chuan dar khatalo ri der to meizuk chungtal tin ka ngak le seta chuta chia chuan thil mak deuh ka tong ta ni kan ri te wawngu chunga tang ngei mai chuan mei che otliang moi le fia fai tak mai hian ka hming minong ko talau mai ni chu zan rei to nu thom re thep thop to nu thom lo chuak ani wang chuan a chiang khop mai heti lai hian zoi te info na la ka ngai thlame ka min lo ko tu o chuan ka hlangai thlak chu lualan hne khop mai ka beng cheri mai ani lo ti po ka hming ka chian tluk zeting ka chiang atir bara chuan mi ten min ko thin da nangin sangte tin nong kova thoma re zui le daya minit nga nu vela ngai te bokin sangte tin nong ko le a ma ai na ringa lo rik chuana pon hai mel ta deu angai na shelo tak chuan thom lo chuana lam chu ka si de chuan ka han chun kual vela engma phei chu ka mulo chuta ka si det ka ti thim vel chi atia chuan chiang em le ring em hian ka hming pum ngei mai minong ko ta tur mai ni chu Waisen tak tia soi tur ka nilova min lo ko tu o chutliang moi tak ni ma se a mun le hunin zirmio hek lo le ka tirila fan chiang khop mai ka multhi tho sunga ka tha khur der boka thom ka chuangam to lo shim ngoi reng le hlau deuh chung si hen mei hol ro na chun ka thungoi tareng mai ani ma se thom chu re le tawang loya ka hlauna ero ne pha san lo eng tianga rei nge chu tianga ngoi renga ka thut chu ka shelova thom dang hriat turom lova re tak wang awang chuan tleming ka thla po muang le ta dewa thlam lama ka chukta a chutia thlam lam ka pan thlak lai chuan kan ri te waw chung tang bok chuan thiam tak le lungrun taka mei chezai phone hlar thom ka shele ta ni maktak mai hian a hmang lo takin hlo na reng ka nei lova azai chungai nom ka ti in chople chil hiang ka lunga leng ngal ngoi mai khatiang reng al thluk moi kha kala sengai lova ala thu ero engma ka shelo thung asa tu o moi le lungrun tak mai le la thluk moi lu tuk mai chuan chhum kara min len tir del ni mai hian ka in ria a kalpo ka kalchun zom thei to lo chuta mu chuakin ron zem chiai ya kamit kameng hlei thei ta lo
achangin hmalama ka on ruai achang le hnung lama ka om dan velte chu chiang lo ruai hian kala hrian ni a to pa zong ka taksa chuna tlin talo ni ang malama ka bok thlopa ka hnar le ka chal ka so ti ka hre voi a bak thil dang engma ka hre zui talo ani ka than har le meu chuan khua lo war to in ni po lo sang to ang reng thlolaya ka lo mu reng chu ni in ka hnar thleng le hnar kwa te chuan thikhar lo om nuaya ka lu chu na ma ka chala hliam ka nei bok man mo takin thlam ka pan thla a ka taksa te chu silna them thum vek maya thlama chuan mu ha dam le te in zan lam thil thleng te chu ko ngai tu le ta amak ka ti tul mai ti chuan hemini tlai lama hian khuwa ka ho a in ka thlen rualing ka pa bula zan lam thil thleng chu ka soi nga la ka pa chuan la si ni don chu min ti sakta ni la si te hin om tak rengem thon thuin hlan chon mai em ni zo kang la si te hin om tak ani ngai chuan khamizana ka thil ton zet kha zong la si thil ti nge ani ta ve ang kan kem lai kan thian ho thil ton mak bai zo thana pa chuau ole tu na karon soi tur hi class 10 board kan exam do na kan kem lai kan thian ho thil ton na ni do na a school mingi ti la na rem lo wang ka tilang lo mayanga tu na kan school karon soi tur hi hemi school lo chua santa te pon thom neu tam thumin hril thina ni thuma toite nei lokang ama sa in pc khras channel hi ka ngai hlua abik takin Tawnhriat mak phei chu ka ngai thlana sa le zual ka voi khat ron zia na ni a thudik lo lai dewe mo thurem dik lo lai omani chuan ngai thatu te in hriat thiam na sang ber ka ngen ma sa ni e class 10 kan exam don hian thakhat chuang ngot kan kema ale lamzong tak chuan a nuam phian thian ho kem kan ni boka sual kong zo hun lai lo ni bok nen in sum the har viau thin kan thian hawa hian no pang ber ka ni a ma se thil ti na konga anrin rol ber ka ni thung kan school hiram hnoi ti dewa omani a tlangwal then khatan chuan ri thei thil ti na narem chang viawa weekend alo nia kar tira kan hangkal le te hi zupek te hi lo om le nuai thin kan kem hun February ni khatani a chun le zan chu le khajir deuh topani maya zan lampanga dar som hi light down ani a kan mun hnu hian dar kar khat chuang chu aru ka phone khoinan kan hmang le thin ani hemi zan hian thomeng ma tong lovin kan tlingtla ve maya atuk zana tang hian thomak tak kan hre chho zui ta ni devotion kan man zo chun kan thian ho chu class 9 room a kan in zui phei naka lekha po zir lem lo chuan zorina ser lo ken chu kan eita vel mai maya light down ani hnu chuan mu turing kan in puat cha vele nga la kan class mi som pakwa ni in mi pa som le meichia pakwa kan ni zanlama hian boro ka lumthin e mawangin fen onin tukver kan hong vek thina zandar som pakhat le chan veri toin ka ria no pangdang pon mu hil vek to keini thian hoero kan phone pai ru khoi turing kan lameng kar thung in lukhu vek chunga mani phone theu kan khoi mel lai chuan tukver bar thira siam chu kik tu nom ti hriat takhian alo ri kau kawa atira chuan tlangwal house pot tura ngain engte wala kan ngai lo phone ngan khoi zui miela anu rei lo te a chuan an lo kik le takau mai kan thian ho chuan hoi rual thuping kan inen deuh she hloma tu ma fiangam kan om lo niang chu mak de deuh chung chuan kan mutari ngota thil dang em tok to lovin chu mizan chu kan tling tlavele maya atuk zan office ko ta kan zir lai chuan kan classmate fakki chu ron rak thot maya chauka sakna hluilam chu mel ngur bok abul hnai om kan ni wangin boipui ngal watin eng thil nge hmuti kan zota a tirlama chuan a tong chuak thei mai lo a hnu dewa soidan chuan chauka sakna hluiami pading hi wa hmu a chutia en reng lai chuan chupa chuan alo in siam chiat khumani ome office le chauka inkar hi patling hlam thum vel chu ni yang office kot pozir ngam to lo chuan classroom an in sona keini ero office kota kan lazir thung chutia kan chairmel lai chuan fakki bok chu classroom atanga ron rak chuak le thutin kanom na lama chuan ron tlan chepheya eng thil nge hmuti zo ngai to lovina mana ron soi ngal vek classroom do kana hmulai renga ama in hnu son thu ron soi ani kan sar chuan thlamon tum ni om tak hian minga ti thai to su a han tingota
keini thian ho la office ko ta lekha kan zir dai si minga chuan kan ti thai lo thu le office ko ta kan thian ho lekha kan zir dai thu chu soya sar po chuan makti deuh chung hian ngoi rengin office a min lu san ta daya fakiti thai tu kan ni lo ti chu ama fucking ei po chuan a hre chiang e mani dar somarik chuan muturing kan thian ho chuan kan in siam le nak naka kan mutnu dar som pakhat le chan velani ome kan thian zinga mi tho Freddy chu ron rak chuak thutin kan mutna lamaron tlan phe ruala keini chuan engei mu tin kan lo zota ani chuan tuk verzona thei hai kunga tang chuan limthla mihring pian ni om taka mu thu soile tamai man mo taka tho chuakin thei hai kung bul chu kan en ve wata ma seng ma phei chu kan hu ve chuang lo imit vai niang ti na munna mu turing kan tile a ani po chu phei ve le mai boka a games khelai khel chun zom le in keini po thadeu chuan kan mu le ta a jing lamdar khat vel ani ome Freddy bok chuan tra o chuo hian minon awa kamutui lai minon ti har se ka wang chuan ka thinarim deuh lek lek nge ma se a mela hlo om chu ka mu mai bik lo eng thil ngei mu tin ka lo zot thuaya Freddy chuan tuai mo hian bar tang hian min lo bi renga a mel khara phlak lu tuk mai le lama nei lo tin khur hlok in a thil mu chu min shrila kabula mutve min dil ngal boka chuti khopa hlo wang chuan nial boy loving ka munna ron in son tur chuan ka ti a ani poron in son zui ve ngala Freddy muang hu ve lo mai la a ma zana kan thil lo ton to te wang chuan ka hlau ve det jingkar lo ni chuan zan khat bak ke mangai to lo wang le a tuk mai chu kan exam zo ni wang chuan Freddy chuan ina ho mai adila keini chuan hori lo tur le zana minga te venga balharuk turom thu chu shilin ani po chuan chuatum chu thul ve le maya zan lai down nu ni chuan teacher te mun thun nga king kong ka pui tang chuan kan bi le zuk thina office a thim ti kan hu chia chuan kan chuaruk tumna tuk ver bar chu thom din tak chuan kan han ti chia a minga te veng lampan chuan kan thian ho chuan ngangkal ta nak naka a mun chu thleng watin balhla chu kan ei tamial miela kan du to kan ei nu chuan kan thian dang te ei ve tan ting kan hon saka chu ta school kan thleng do ma kan lut tur chu kan mutna tuai mo lo mu vung kan mu chuan kan phu chiang hlom khop mai kan thian dang te chu kan han ena an mutna chuan an mukim vek boxi amak kan titlang hlom hle dorm chunga tu ma lut nga mom talo chu kan room pia class 9 room a kan thutlai war taringot ani kan exam zo zaniang ka thian te ina karia dona wang ka thian nu chu len puya ka soma ani po chuan lo pe ve mai boka thil danglam kan ton karin to lo wangin kan class a thut puin phone chu kan in check sak miala chutia ka phone a check lai chuan ka thian nu ma zona chuan thoma ri le rek thina are ve mai don mu ka ti lai rik tak renga wang chuan ka ve en phei china engma phei chu ka mu chuang lo sazu niang ting ka thut na nga ya chuan thu le in phone bok chu ka khoile tamal mala chutia in serial kan thut lai chuan kan room pialok LDC room atang chuan mei chenui ker thomi ron chuak ta phut mai ni chu ka phude uzuka ka thian nu po chuan a hlauti ka sia ma se lawanga om ka du ve tlat lova a chan po ka thiani chuan hlau ma chuti lai kara lawanga lan kha tloma kala ve dewani omna chi ni to lo thu so in ka ho pui wanga an venga thlain kei po kan veng lampan chuan ka ho ve nga la ka ho na lampang tur hi in pakhat ma om lo wangin bike po ka khal chak le a in ka thlen nuwa ka thian pa chu riak turin ka soma ani po chuan lo pe ve mai boka ka le na ka thil ton vel ka hril chu minui de vur ringota a chan po kan school thlang loka hian in an neya zan rea hian school chung chu vom tun om ti hriat tak hian arik le dut thin thu min hril anuwa hemi school lo chua santa te soidanin chauka sakna hluya kan school choki dara in ok hlum to ni ome kan senior te po chuan study ke man nei lain thomai nom lo le hlim thla mi hring pianang nei an lo mu ve photo ni ti kan hrele ta chawani tin kan senior zinga pakhat phei chu Freddy muang deu mi hring mai he khuam to in bathroom ventilation atangin lo en reng to bokani ome heng kan thil ton te himi te anga hlawom em ni lo ma se a hun lai na kha chuan kan hlawin min ti thlabar ve hlom hle phua bela han ziang ai nom vak dan ka thiam lo wangin ti hian ani nang ang karon tar lang ve phong mai ani e kha zong maksak tak kha bai zo ku ngamol pui
kum upalam chanchang han ni ve to chuan na neu hian min tlak buak ol lova dam thaver vor tia soi thei chia lo dam lo khum betamu ni chuang si lo inkar vela hian kan om deuh reng to maya PC Sha channel zara Tawnhriat Ngaihnawm tak tak te kalo ngai thlave thina ngai thla ka man hla hlomin minom tlei thin khop mai kumsom thum chuang zet zot tuk lo ram daya chengrang ne na in pu chuak ve fota chuan thil ton mak sak le hlo om tak tak po ka nei ve nuala chung ka thil ton mak sang sang te chu ka chung te ka nupi fanau te hriata ka soi chuak ngai lo shim shima an hriat kha ka du lo ni ber mai ka thian kom ngei em lal zuye ero ka hril zia thung ani ka thian lal zuye khan le khabua ka thil ton ho kha lo chin chia zela ka ton ni le hril ni thlengin lo chin chia fel dim diam thin lal zuye chin chia dan chuan he thil tu na ka soi tur hi kumsang kha zakwa somriat panga khuang choi thla chon hulama thil thleng ani a ziaka ka chin chia velem lo wangin kei chuana kum le ni ka chiang ta ho lova ka thil ton ne ro kha chu kala sha chiang viau tho kumsang kha zakwa somriat panga khuang choi thla chon hulama ni a po chet ka thlo zo to wang ka silai ka chul ne le trana thangzao te pa fa hruizi khe chuan a chek muala zong chal lian takan mu a kan khuwa chuan ram wachal tak tak om treu ma se midang hril lovin zong chal chang tur chuan min ti a du sakna o ka ni ti hriin kei po zong chal chang tur chuan ka in ruam man ta chuk chu ka ni tuk chuan ei khama ha chek mual lampan chuan ka thok chua ka zanria ngai thut ta ka ti in zanria bu fai po ka siam nge ha chek mual hi khuwa tanga dar kar ni kalvel zet zotani a ha chekram ka thlen chuan meizuk chol nei lokin thangzao te pa fain zong chalan hu na mun min hril chu ka thli thlai ma sabera zong chal thom ri wa hriat tu reng reng om lo ha chekmol chu ka fangkwal tan ta a zong chal kap tura ka le ti lovin sajuk le sakhin hu po ka bi pa zela sanu tharlam takero mu turom shan lo choma chung chu mol dung le wang shu tin hun ka mangrala chonulama ero mol let liam lama chuang kai phein mol mong lam kham khokrok lama chuan zong rual thom ka hreta hlau mai an thom ka hriat na lam chu man mo taka panding ngalin kham panga toi to kung lian ang reng taka zong rual pariat vel zet tur lo om chu ka mu zui thuaya an pum ro in tiat hlom ma an lan dan maya po an la tuai hlom hle ti hriat theya karipa thangzau te pa fa mu zong chal chu an zinga tel velo ni ti po ka hrengal mu turom ri lo ma se aronin lan thuai ro ka bei sei thung thom dim tak chuan ka hnai phei hriawa chan khan rem tur ka mel pa reng boka zong rual lo om na toi to kung thlang sir dewa chuan thingkung pahni ding thiang hi ka mu fu ta hlau mai chu thingkung om na lam chu phim khur taka pan thlale chet chetin thom beng cheng siam ho lo chuan ka po thla thei ta a thingkung te chu patling pum tiat zet ve ven ni le ngal ti chuan toi to kung hnai lama chuan lo ni nazar peng rem laia chuan thut mun ka rem ta a ka om na tang chuan zong rual chetla vel po chu chiang tak hian a mu thei ka om na hmuna him that ema wang le ol sam taka mu thei ka ni lo wang chuan thom po ka dim lutuk du lova rem taka thut mun rem chungin zong pachal lo lan hun chu ka ngak ta wang mai sa chan hian do thengai ma miril ruman mo le do theina tla chamtan chuan hlotlin thei lo tlukani darkar eng mozat chelo chang lo wa thut wang ngai thina mongbor le ke te hi mu kham ngut mai thin chan khana kan thut fel to chuan ngoi renga selo chu hun ha ngot mai kha kan ti turom chuna ni a ha dam thlak tak angin lang ma se thil pe om lo le nuam jok lo takani ma se sa kan han chang chuka kan han ka hlum meu chuan sheom kan ti na zong chu pai bo ang lo ani ta thina hemi wang tak hian sa chan hi sim har sat pha kan sim hlei thei thin lo ani darkar khat chuang zet tur chu che chang lo le thom chu ho lo chuan ka thule ta wang maya kamong kham lu tuk chu ti re tumin ka han het le nok thina tlo chan turem chang taka oma wang ka ke ro la kham lu tuk lo nakin dewa chuan kan chaklang lama ram sa sham thom lo chuak ka sa chang ve fota chuan engram sa thom nge ni po ka hre chiang viau darkar khat chuang zet che lo chang lo ka lo nga to zong pachal thom nge ni chu tia zong pachal thom ka han hre chia chu ka phur ngal sura kamong kham reng ka hre chang le to lo zong chal sham thom awang chuan zong rol ho po chun lo sham chuwa rei rial lovin zong chal mai sen a mul po buang deuh thung to chu ron lang ta hlol mai
toi to kunga chuan lonin zong rol ho chu kuala zong rol ho hlau chu toi to kunga tang chuan an zong thla sap sap mai keipo ka tumai ma ka chan chu wang chuan kalom ril ru hle a mak tak main hemini hian hlo cham ka in ring lo shrim shrim ka kallama tang rengin hlo thlin ka in be sei sa ni zong chal chu ler lama thuina hoi vual vuala ka be sei ai dai na lian nge nge no pang kum som mi ne nan in tiat tok lein ka ring ni thla to a khua ero la eng vek thung zong chal po chuan Ngaihnawm takin toi tora chu tlan ta a chuta ka silai chu uluk tak a malama tin ko wangin uluk mangkheng hian ka bitum chu ka han tin ta wang mai alu chu ka han tum ma sabera thingzarina hlia deu wangin a ngonga ka tum le ta zoka chuta mi chiai chunga ka tin wang nuwa ka silai chu ka han met ta a mak deuh mai hian a tlol tak khau mai eta tak hian ani soifia theilo thil mak em mai thlen tak ni ka silai hi ka enkol uluk em ma voi khatte mala tlol chin ngai lo silai chu en fel zung ka han tin le wanga a voi ni na na tlol le ta angai na ka shelo ta tak zet a kep chu siam thalein ka hang kap le ta a voi thumna hi chuna puak thei ta tin ka silai mu chuna fu chiang ti hriat tak hian leilama zong chal chu tla thanghal bok ma se le at la thleng lova toi to kungzar noi bera chuna tang chuta ruang hlom tura ka chan khana tanga chuk ka tum mek lai chuan thil dang lam taka thleng tatlat mai thlanglam atang chuan hui chuk thli ron thovukin ka omna thingkung atang chuan ka tla threl nge a thli la chu ron thona sa tulin ka omna theitit kung te chu in soi hlupa ka omna la sang ang reng si tlak lau takin ka in von bet trang mai ani chuta le zong chal ram roi thom ka hria a toi to kung omna lam chu ka han hoi chho wata ka zong chal ka ngei mai chu a ring thlep nok chungin toi to kung atang chuan a chukta tui mai ni chu ka zong ka fu chiang ngei ti a ring ru thle nok dan atang chuan a hriat theia a mak ka ti hle mai ti chuan le zong chal chuan a ring thlep nul chung chuan ka omna lam chu ron pan thlata chur maya amit ning mol mai chu ni rap thlak ni meiling wam sen huam ang mai hian a sen ling huam mai chuta min mel ngar chung chuan a ron chuk thla chuta kaning kar hlutuk lo bok nen reilo te a kom na thingkung bul chu ron thleng zui nga la heti lai hian thli thot na sate ma wang ke chu thingkung a ka in von bet renga leilama chuk ngam na chi po ni to lo makdeu mai hian chu tia zong chaling ka omna theitit kung bula ron thlen chuan thli thovuk vuk chu re ngal mak maya ka omna lama ron van wadak chovin na mitmeng sen ru mai chu minon mela ka omna theitit kung chu kut pahnia von betina soi che ta loi mai a soi chet pa chuan orol rap thlak tak hian a ram ruai bok ka thil ton te rep chu ka be sei lok lo thil ani wangin ma chon mai dan po ka thiam lova ka mul thi ding sunga engtin ma tak hian ka mur le chuai thin lo nai nin man chop chil nga la ka tha te chu khuru der mai voi tam sa pelin ram chuak ve to mai la he tiang thil hi ka voi khat ton na ni wangin keima thodan po dang lam hle ti chuan ka omna theitit kung chu soi cheloi loya a buling kar turang mai na ri thota ka omna thingkung soi chet pa chuan patling orol dik tak hian za em hian anui uar boka patling phanchang to ke kani intive tan po han lo na chi rual ani lo thingkung atang chuan ka tlang ti hlaving ka in kwa bet tong maya chu ti reng chuan ka in von tang reng theidon lo ti ka hra chianga thingzar te deuh chutlo chanin tran hun ka han siam rem te a zong chal chu ka chukka le tapop maya alua tak ka fu ti ka hria zong chal pa ngai chu ni se hniak po phoi hau lovina thal top nge yang ma se chu tiang chu ni le hau lo patling orol rap thlak tak ang mai hena room huma theitit kung thanglama chuan zuang thla in thingzar danga chuan a pakai thlata zot mai ani chu vele rang takin theitit kunga tang chuan ka tol thlasok soka ding khomuang lek lovin ka ho zui ngal nal van nei thlak takin ti boi tu ema zui tu ka nei ran lova ma se ka thil ton te rep chuan ka thawa mana ho kong tluan chuan ka khur tluan zak mai ani in ka thlen lai po chiang takin ka shefum fe lova pa ngai taka ka har chuale meu chuan a tuk zinga lo ni dai to ka khosikin min kian san hlei thei lova cholkar khat zet khosikin ka boksop phani ka omdana kan nu chuan eng thilimo tak ka tonga ni ringa min zo do tero she deu pe hel deuh takian min zot le thina
ma se eng ma ka hril du lo thung kha thil ka ton atanga kumtama ve nu po hian kha zong chal mit meng rap thlak tak kha ka mit thla hian ala cham reng thina chu tiang zelin a rol rap thlak tak po kha ka benga hian a re hlei thei lo kha tiang thil te hrep ka ton awang khan ram wa sim min mak lo mai la ha chek ngo chunga ero ke menga kal le to lo shrim shrim ani he ti china hian du tok mai la hunrem changa oma dam kan la ho zel ani chuan ka ton hriat dang po kan ngai thla chho zel tura nga yang